Mahniin episode 2 lo ti leh dawn anga self theih loh siam dan hei helai Thunderbird hi chahbi kan on anga kan self dawn chhin ang. Self theih loh ta a ni hei. Hetianga self theih loh a awm hian ah chahbi kan on a hetah switch module a self kan hmeh a engmah ri pawh awm lo a a han dup chuanin engvang nge kan tih chuan thil pakhat vang a ni thei a a wiring lamah chat awm te pawh a ni thei a tin chu mai bakah a self relay lampang te pawh a ni thei a amaherawhchu chu self relay a a chhiat hi chuanin eh tek tek ang chi te ka tih te kha a awm thin a ih khatianga a han dup chuanin ih a ni ber thinah chuan tla switch vang a ni thei thin a ni hei helai tla switch vang hi an hmu thei ang chu maw. Khan hei aw hemi hnuaiah hian hemi clutch lever hnuaiah hianin switch hi a awm ta hei helai clutch switch vang hi a ni thei thin a chu chu siam dan chu a socket hi kan phawi anga umm hei a socket hi kan phawi a chuan socket chhungah hian carbon a awm em tih te kan en ang. Hemi chhungah hian hei chu carbon awm vak lo hei chu fai tha khawp mai chuan he lampang pawh kan check leh bawk anga carbon awm em tih te carbon vel ka tih bal vel a awm kha chuanin han ti fai ila a nih loh pawn helai tla switch a lo ngheh loh vang hi a ni thei thin a hemi tla switch hi helai bawk leh hei helai bawk leh helai ah hian in lock chat tur a ni a kha kha steering vel han cut khan hei kan dah lawk ang e. Ih steering vel han cut khanin a che ve duh lutuk a, chuvang chuanin a lo chhuak ve thin a, khatiang a lo chhuah a a luh that loh khanin ih self kan hmeh zawn self kan hmeh zawng a ih engmah ri awm lo self thei lo tawp ang khan a awm thei thin a ni. Chu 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 mai bakah tla switch hi helai hi ih a chhe thin a chu chu thlak a ngai ve thin a, tla switch ah a chhia em a tha em tih check dan ah Ka lo ti lang dawn ang. Hei hi a wearing a direct a ngai thin a ni hemi he lampang ih a wearing lampang atanga lo chhuak hi chu chu a direct dan chu wire bung kan mamawh ta a hei helai wire bung hi tiang hi engpawh kha a hman theih a ni wire bung hrim hrim kha chu chu lighter in kan han hliau ang a. Tihian lehlam kan hliau ang a, a wire kha kan ti lang a, chuan a lehlam kan hliau ve a, a sei lutuk ngai chuang lo a ni. He wire bunga hi ka lak pawi duai chuan sei maithei a, amaherawhchu chu hman theih vek a, sei deuh pawh kha tawi deuh pawh kha hman theih tho a, chuan hetia kan hliau tawh hnu khanin hei helam tla switch ah hian ih. Thim tep a ni mawle, kan hmuh a hmuh theih tho ang chu maw. Hei helam tla switch ah hian khu a kaw chhungah khuanin line thum awm ta a ni kawt thum a chhan chu helam pangah hianin a wiring hi hei pathum a lut ta a, khat hnih thum pathum a lut ta a, chuan helam pang chhungah hian hei kan ti te leh deuh ang a chhan chu a len lutuk hi chuanin a chhungah khuan a lut thei thin lo a, lehlam hi pahnih ah kan siam ang a. Chuan a lehlam ve thung pawh hi a lian lutuk a hei pawh hi lehlam chu kan hmang dawn lo a hei he lampang hi chu ih line thum chiah anih vang khan pathum chiah kha hawlh luh ngai a chuan pakhat hi line khat hi a kawt chhung a kuah khuan tikhan kan hawlh lut ang a chuan a next hi a laiah hian kan hawlh lut ve leng a. Chuan pakhat la chuanga hi hetah hian hawl lut ve leh ang hei hetiang hi nia direct dan chu tla switch direct dan chu tihian kan direct hnu hian an start leh dawn chin ang aw chahbi kan on a. Self theih ta a ni tikha chuan ahh nung ta vat vat mai off leh lawk nge hei a direct dan hi uluk deuh kan en duh takin ahh wire bung kha a pathum a kha khumi a kaw chhungah khuanin a socket a kaw chhungah khuanin a pathum kha ah vih luh mai kha a ni a ihh kan vih luh khan helai lo bung ta daih se chuan engmah a work dawn lo a a inzawm vek angai a ni kan wire hman a kha. Tihian heti pawhin a tlanpui theih tho a, hemi vuah lut chung pawh hian ih kan vuah duh chuanin hei ti pawh hian brake te pawh vawiin a tuam thei a. A nih loh pawn a wire hi kan ti sin deuh anga ih khami chung khanin a socket ah hian heti hian a vuah luh theih tho a ni. Amaherawhchu hetiang a direct a a hlawm chhan chu ih gear ah pawh khan clutch hmet kher lo khanin ih a self theih thin a kha kha a phih deuh dawr zel a gear a lo awm tawh si kha chuanin ih hetiang a kan direct tawh chuanin awmzia chu hemi clutch switch hmang tawh lo hian hetah hian a socket ah hian kan direct tihna a ni self leh dawn ang aw. He lam hi kan ti lang zawk nge. An ta vut vut mai a ni a self thei lo kha tikhan tha ta chiah mai a tianga kan bike te ah self switch module kan hmeh zawng a ih A ri awm lo, han dup a awm kha chuanin hemi chahbi kan on a tia kan hmeh zawng a, han dup a awm kha chuanin a check lai tur chu helai tla switch hi hmasa berah kan check thin dawn nia. Chu chu tla switch carbon vang a ni thei a, eh tla switch chhiat vang a ni thei thin bawk a ni. Chu chu kan check zel dawn a tla switch hi. Tla switch khatia kan tih tawh hnu pawh a la self thei loh chuanin a wiring ah ih wiring line ah chat a awm a ni thei a, sawi tawng khan self relay lampang pawh a ni thei a ni. Tikhan khati chin kha ni leh phawt mai sela mahniin tih episode 2 chu episode 3 lo tihchhuah leh vat kan tum dawn nia.